Awle, Officer hming chhuan awm a, Mawitei Bawit Lungziak, Chapter ii, ngaithla leng aw. Kan pu leh Thansiami an mu dun thin tih a sawi chuan mak min tih tir lo thei lo. Chutah a phone phawrhin audio a rawn play a, aw chu Thansiami aw ngei a ni. Phone ah chuan mipa dang biak a nei tih leh an thusawi rapthlak tak tak chu kan ngaithla. Ka rin phak bak thil a ni. Ka ti ni lo, a la ti fan. Ming chuan awma u chuan a beng sawk. Tenawm lutuk, ka pasal i lo chet sual pui a maw? In tenawm dun tak zet, a ti tuar a. A pasalina a phatsanna chu na pawh tiin ka ring. A hmelah thinrimna leh natna hlir a lang. Ni e ka tha nih kha. A chhan chu maw? I pasal khan min neih tiamin ka thianghlimna hial ka hlan a. Nun nuam tak min neih tir a tiam a. Mahse ka engmah ti lo. Chu ai chuan nun zampui i ngaizawng leh a. Ka thinrimin ruahmanna ka siam a, an pahniha An thil ei dun ka hmuh rual rual rualin remchang lahin a rawn haw tur ka ko peng a. Zu inpuiin a zu inah chuan tur ka pawlh ta nih kha tiin a nui uar uar. Ka rap tak zet. Hetiang anga mi rap thlak a lo ni ang tih hi ka ring pha lo. Rin phak bak thil a ni. Hmeichhia ngeiin tual a that a nia, chu pawh mi pa leh nghal. Ka rap hluah hluah. Police ho chuan hrilh nawn ngai lovin jail lam an panpui a. Rinchhana nena kan chhuak chu ka kut a rawn man bet tu vang chuan ka ding dat. A kut lian leh tha chak zet atang chuan tunge nih tih ka hai lo. Reilo te chhung ka hriat mah ni se kum tam tak ka lo zui tawh ang maiin ka hre hneh hle si. Lawmthu min hrilh dawn lo em ni? a rawn tih chuan ngei zetin ka en. Lawmthu ka hrilh a che. Tin, ka bialnu lo zawk thil ti sual a, ani zawk in ti mualpho hi ka en liam mai mai lovang, tiin Rinchhana chuan min kalsawn pui dawr dawr. An in lam kan pan lai chuan a tu a mah mah kan inbe lo. Keirawh ka buaina kiang ta chu ka thawven pui huai mai. An in kan thleng rin an ngeiin a nu chuan min lo lawm leh chiam lo. Mahse mi an tam vang nge a thup thiam viau lawih a. A chhung kan lut chu mi an tam ngei mai. Mi hausa hi chu laina pawh an lo ngah an tih kha maw? Reife hnuah kawngka lamah thawm a rawn awm a, mipui lam pawhin an en thap. Nula awm ve ho an au that avang chuan ka melh ve. Chutah hming chuan awma leh hmeichhe chhe lo zet rawn lut chu ka en reng. A bialnu ni ngei ang. An inhmeh tak zet. Police form ni lo, coat suit nena induang churh te chuan a ti zawm viau a, a inhmeh leh em em tho. A taksa lian zet leh exer la chhang tih hriat taka a kawng fet fek rat nen chuan a inmil thlap. Ka lu ka thing nawk nawk. Bialpa nei rengin mipa dang ka melh a maw? Ka lama rawn hawi chuan ka lung a phu dat dat. A nui suk a, a bula kal chu bet zauh a. Kan lama rawn pan phei thin phu dep depin ka lo en reng. Mi hmaah a inrin tawk zia lang a, chulai hmunah chuan a lang sar vuah bawk. Kan bula rawn thlen chuan chil lem takin ka lo en a. Awhaw, Pu Dina fapa i ni elaw? A hmeichhia zawk chuan a rawn ti a, Rina chu bu nghat. Hming chhuan awmah erawh a ngawi reng. Mahse min en ngawr thung. Ka lak atangin a mit a la sawn lo hrim hrim chuan min ti zam tak zet. Rinchhana ban chu ka hmer na sauh. Aw ni e, nang pawh hei i bialpa em ni? A tih chuan chu nu chu nui har harin, Umm, a nih hi, i bialnu chu hmeltha hle mai, a tih chuan Rinchhana chuan min rawn enin a nui var var. Ni e, vanei ka inti khawp asin. Mipa dang lakah pawh ka veng nasa reng bawk a, a tih chuan ka lo sik hlak. A nui hawk hawk mai. Chu nu nen chuan inpawh takin an inbia a, kei leh Hmingchhuan awmah erawh kan ngawi ngar. Bawi ka va lampui lawk ang e. Rinchhana chuan Hmingchhuan awma rawn kalpui nu chu kain a rawn ti a. Mi ngaihsak tawh lo lutuk chuan min ti thinrim hlur. Ka bu nghat ringawt. Lamtual lam an pan a, ka en zui reng. Ka bula rawn thu chu tunge nih ka hai lo. I bialpa chuan hmeichhe dang a ngaihven zawk a va nih hmel ve? Ngeiawm lek lek chuan a rawn ti a. Nang pawh tia ka chhan chuan a nui huk. A duh duh kawp thiang alawm, ka lo inrawlhna tur a ni lo ve. Kan lam ve dawn em ni? a tih chuan ka chhan hman hmaiin min pawt tho nghal. Ka kawngah rawn kuah a, amah si chetin min pawt hnai. Ka khur der der. Ka lungphu lah chu rang na rawh. He pa lakah hian engvanga danglam tlat thin nge maw ka nih le? Ka en chho ha a. Music rem chuan min insawi pui a, ka lamah rawn kun hniamin ka biang vel chu nul thuak thuak. A thaw lum ham hamin ka nghawng a thawk khum te chuan ka thawk a cham lo chauh. I rimtui hle mai, ka duh zawng tak a ni, a tih chuan ka ner sak. Ka hawi chhuah chuan Rinchhana chuan rum zetin min lo melh a. A hmeichhe lampui nen chuan an inbe leh zauh thin. Ka lakah a lungawi lo tih ka hria, mahse kei pawh ka lungawi bik lo. A chhungte ka lakah an awm dan a hre reng a, chuti chunga min thlah thlam thei chu ka hua a ni. Hming chuan awm a taksa lum ham ham nghen chu nuam ka ti ru tlat. Kei hi ka dik lo, duh tawk ang ka tih chuan a tawp mai lo. Hawi kualin, Haw ka duh tawh. Engvanga chu chu a hnena sawi nge ka nih pawh ka hre lo. A taksa lian leh hlai hlup hian thlamuanna min pe ni maiin ka hria. Ka him hliah hliahin ka hre bawk. Min enin a nui suk. Ka thlah ang che. Saw i bial palak tlak loh zet saw chu theihnghilh hmak rawh a tih chuan ka ner nang mai. Ka kutah kaiin pawn lam min pan pui a. Ka bialnu kha thlah nghal rawh. Rawn ti hrawk ri vang chuan kan ding deuh dat. Rinchhana leh a rawn hruainu kha hmanhmawh zetin a rawn phei a. Eng thil nge tih in tum? a rawn tih chuan Haw ka tum mai alawm ka lo ti sap. Min melh dan chu rum tak a ni. Nang officer ve satliah hi ka hrilh ang che. Ka hmeichhia hi lo hnaih leh tawh ngai suh a tih chuan Rinchhan ka lo ti that. Hetianga midang hmusit taka a tawngkhum hi ka la hmu ngai lo. I hausakna chu i chhuang hle mai maw? Mahse hre rawh. Officer satliah hian tih theih ka ngah nia. Tin i nupui a la ni lova, i hmeichhia ti tur lahin i ngaihsak tawk hek lo a ni lawm ni? Hmingchhuanawma chuan ngeiawm zet a nui chungin a ti leh ta. An inmelh rum dun viau tawh. Rin, kal ang. Buaina thlen a tha lo, i nu birthday a nih hi, tiin Rinchhana chu hruaisawn ka tum. An insual buai a nih chuan Hmingchhuanawma hi a hneh ka ring lo. An taksa a inhrawl hleih mah mah. Ka hnuk sawn dawr dawr. Kan liam dawn a, Hmingchhuanawma bana a hmeichhia ina kuah chu ka hmu hman. Ka hriat lovin kha pa kha lo inhruai bo tir i tum vel a maw Lalnunzampui a rawn ti tuar. Ka en ha mai. Ka hming puma min koh vawi khat na ni bawk nen mak ti takin ka en. Ka lungawi bik chiam lo. Enge puina? Nang pawhin min ngaihtuah lek lovin hmeichhe dang i lampui nghal thei a nih kha. I chhungte nen kan inkar pawh i hre vek. Chuti chung chuan min la kalsan tho. Kha nu a rawn lan rual kha chuan min ngaih pawimawh bik loh kha ka ti ve hmak. Kha chu ka thiannu nih vang alawm. A hrim hrim a, kha officer pa kha i hnaih ka duh hek lo a tih chuan ka melh ha ringawt. Ka duh aina ngaihven mah mah che, ka tai nih hi ka ta chiah a tih leh chuan ka thaw hak mai. Min thla haw rawh, chawlh hahdam ka duh ka ti sep. Kan inkar that hma chu i haw lovang. Baby, mipa dang i hnaih tawh lovang tih min tiam rawh a tih chuan ka en ha. Rinchhana hian hmaan atang tawhin mipa dang bula ka awm leh ka biak pawh phal ngai lova. Kei pawhin chutiang bawkin hmeichhe danga biak leh an bula awm turin ka phal bik hek lo. Nang pawhin min tiam rawh ka tih chuan a rawn nui ta var var, a bu nghat bawk. Ti rawh le, ka thlah tawng che. Zan in chu ka rawn riak dawn a nia a tih chuan ka melh nghal vat. Fiamthu hmel lah bu der si lo. A chi loh, i nu thinrim theih zei hriat kha. Ka hnenah riak vaih lah engtin nge min ti leh ang? Nang chuan i en liam thei a ni maithei. Mahse kei chuan ka thei ve lo, ka ti hmiah. Ka ti tak tak bawk. Ani chuan Rinchhana hi hmeichhe dang neih tir an tum zia ka hria a. Mahse an fapa hian min kalsan thei tlat lova, mi an huat phah hle bawk. An ina kan kal lahin tawngkam tha a min biak lai pawh ka hre lo. Mahse Rinchhana ngaihdam min dilna leh min ngaihsak thinna avang hian ka la dawh hram hram a ni ber. Anni chu ngai pawimawh suh, engman sawi lovang. Chubakah kan pahnih inkar a nia eng nge pawi an ni sawi tur awm lo. An fapa bialnu an hmu thei lo a nih chuan an duh leh thinrim ang hmiang. Kal ang, kan tlai lutuk dawn tiin a car lam chu min panpui hnak hnak. Ka zui ve tawp. Gate bul kan thlen chuan Hmeichhuanawma te pawh khan lo awm tawh lo, an haw ve tawh ni ngei ang. Mak takin ka rilruah a hmeichhia nen khan engtin nge an awm ang tih ringawt ka ngaihtuah leh nghal. Engvanga ka bialpa pawh ni lo leh ka hmelhriat tha pawh ni lo hi ngaihtuah reng nge ka nih? Ka tan engmah ni bawk si lo. Mahse ka bul hnaia awm apiangin ka danglam chiah tho si. Ka inhrethiam tawh bik lo. Ka hriat zawng chu officer Hmingchhuanawma hian min tibuai hle a ni tih zawng chu ni. Ka in kan thleng kan inzui lut nghal a. Ka room lamah intifai turin ka lut zui a, ka mut a chhuak riau bawk. Ka inbual zawk ka chhuah chuan Rinchhana pawh lo mu fel at tawh a. Inthlak zung zungin ka va mu ve a, kan riak dun fo nen ngaiah ka nei tawh. Mipat hmeichhiatna lam erawh kan ngaihtuah lo ve ve tih tur khawpin tun thleng hian kan inkhawih lo ve ve. Rei lo te ah ka muhil nghal mai a. Zing ka chhang harh chuan Rinchhana pawh lo awm tawh lo. Inbual fai a ni tih hriat taka bathroom lam thawm chu ka ngaithla reng. Kum nga vel dawn lai kan inzui ve tawh a, ka duh lo chung min khawih lui a tum ngai hek lo. Hei Rinchhana ka duhna pakhat chu ni. Ka thusawi min ngaih pawimawh sak ziah ka hriat hian ka hlim bawk. News a an mipuan chu ka en reng. Pu Saidingliana thattu man a nih thu leh a chhuitu Hmingchhuanawma chu CM in a fak thu vel leh mipui pawh a chung an lawm thu vel te chu ka en ngar. A hming tha leh hle reng a. He Mizoram chhungah rau rau hi chuan amah hre lo hi chun vang viau ang. India sorkar meuh pawhin a hnuchhui thiam leh a thil tih that te vanga chawimawina a lo hlan hial tawh kha ni miau a. Hmeichhe ho lahin a hmelthatna leh a pana hmuh hmaih bik hek lo, an bawr luai luai reng bawk. A duh chuan bialnu tur emaw nupui tur chu van lo viau ang. Tun ang laiah chuan sorkar hnathawk tan nupui pasal tur an vang hek lo. Thutthlengah thu in ka en reng. Hnathawh ni ni lo bawk nen tih tur ka nei lo viau mai. Ka vak chhuak peih thlawt bawk si lo. Rinchhana lah a reh vang vang eng tak ti ang maw? A chhungten min hmun phal leh tawh lo pawh ni mai thei. Nupui nei turin an nawr reng a, chu pawh mla fanu mal leh nghal. A duhin a zar buai reng a, kan inhauh tamna ber pawh ni. Ka kawngkhar a rawn rik tak karh karh ah chuan, Lo lut rawh tiin ka au. Rinchhana bak a nih ka ring lo. I va reh ve tia kawngka lam ka en chu ka tawng lai ka tawp chak. Tun maia ka en zawh chiah Hmingchhuanawma hmel chuan min ti ham haih. T-shirt hain a chungah jacket a ha a, jeans a bawp sei leh khauh hmel zet phuar chang mai a ha bawk. A inchei dan chu a pain a inhmeh leh pek hle. Pian nalh tak nei reng reng hi chuan engpawh hi an inhmeh nih hi. Ka lam a rawn pan a, tawngna chang hre lova ka lo en chu min nuih sukin ka hma che ta rawn ding a. Ka hmeltha tih ka hria in hmeichhia ho in min thlir vawng vawng hi chu ngaiah ka nei tawh. Mahse min thlir ngar ngar tu ber kher hi chu tun atan chuan ka hmeichhe ngaihven ber a ni miau a. I duh khawp i hmu em ang chu maw? a rawn tih chuan harh chhuak zawkin ka hawi sawn. Engei rawn tih dawn? ka ti fak. A rawn nui leh mai. Ka bul chet a rawn thu te chuan ka lung a ti phu dawt dawt tawh. He pa min ti danglam hneh lutuk hi ka hua. Ka rawn rim dawn che mawle a tih chuan ka melh nghek. Rim ka duh zawng lo tia au khum tuar mai ka duh tawh. Bialnu neih lai renga hmeichhe dang rim hi zakem. Bialpa ka nei tih hre reng a ni lawm ni? Ka tih chuan ngaih pawimawh loh hmel zetin a bawp khawkherin a mit a chhing a, ka ngei tawk a tling leh em em tawh. I bialpa hian a hmangaih che emaw chu? a tih chuan Lo buai suh ka ti deuh that. Ka kut ka hum ruh ngar ngar. Ka hmeichhe duh chu ka hnaih thiang alawm. A ni lawm ni? In la innei lova, tin in cheng dun bawk hek lo. Nula leh tlangval ve ve kan ni a, kan duh danin kan che ve ve thiang tlat, a tih chuan a samah ka kek lawk. Nang zak thei lo pa, ka duh hlal lo che tih hre rawh. Nang ang mit chapo lutuk. I officer nihna kha chhuang viau mah la, ka tan chuan engmah ni lo, tiin a chhip sam buk laiah chuan ka pawt vak vak. Nang che in chu ngaihdan chu i la nei. A dik em fih ang hmiang. Ka hna vangin min hna rem maw chu, tiin thutthlengah chuan min delh bet thut. Ka en reng ringawt. Awmsawn vat rawh, ti thatin ka nam dat dat. A taksa lianin a rit ropui si, ka thaw ka ti har vek. Ka hmui bul che ta rawn thawk ham ham chuan ka thil tih lai ka tawp chawt. Kan hmui inhnaih lutuk chuan min ti ip chawih. A mitmeng paw deuh pha chuan min en chhuk run a, a chil lem zawnga a hrawk bawk che ralh thin chu ka hmu chiang hle. I bialpa hi hlat rawh tiin a tho chhuak a. Tun atan chuan ka kalsan phawt ang che. I inchhir loh nan ka hrilh che nih chu tiin ka sam chu khawih. I thu awm lo, nang aiin kan inzui rei tawh. Rinchhana hi ka hre chiang, min ti na ngai lo vang. Mahni inring tawk zet chuan ka ti chhuak a, a nui huk. I ti dik e. Mahse engtikah emaw a ti na che nih chuan ka thusawi hi i hre reng dawn nia, tiin a mit kan ukin min chhuahsan. A rawn hawi let tawh lo hrim hrim. Ka thaw hak. Engvanga khatianga rinchhana kha ti nge nih le? Ani khan eng emaw hriat a nei em niang? Rinchhana chu ka call a la thei bawk si lo. Eng thil chu nge tih ang? Nil thum lai a rawn lang tawh bawk si lo. Ka inah chuan ka tei kual sek. Zana rei takah chuan mut tumin khum lam ka pan a, hming chhuan awm a ringawt ka rilru a awm leh nghal. A duh duh thing thei si hian Ngati nge kei ang mai mai min hnaih a tum le? Hetiang reng a nih chuan ka tan pawh harsa dawn. A chhan chu kan inkar inhipna hi ka hai bik lo. Ka bialpa ngei pawhin hetiang khawp hian min ti danglam chak hek lo. Khumah chuan ka inngaihtuah char char. Ni thum lai rinchhan a reh lah hian ka ngaiti tha hek lo. Ka mitchhing a mutthilh luih ka tum takah chuan ka muhil ta thuai a. Zingah ka harh rualin inbual faiin rawn ka bawl leh zung zung. Thingpui dawrah ka thawk a, a hlawk ve phian bawk nen. Ka in enkawl theihna tur tawk chu ka thawk chhuak ve thei hle. Chu bakah ka pawisa khawl sap pawh hian min chawm zo hle bawk. Chawikham lamah chuan hna lamah ka kal leh vang vang. Nilenga inhlawhin chen sangkhat ka hlawh phah a, ka lungawi tawk viau mai. Dawr ka thleng chiah chu kan buai leh nghal hle, kan lun ve bawk a. Indaih lo avanga kei pawhin hna hmu nghal mai kha ka ni reng a. Chau vel chu keiin ka buaipui a, sawhchiar lam lo buaipui tawk nen kan hna theuhah kan buai tlang a ni ber. Mi sawm vel zet kan thawk a, nuam pawh ka ti. Thian thar ka chhar phah ve bawk a. Chhuna kan chawlh lai lawk lai chuan ka phone ah message a rawn lut a, ka en rualin ka na nghal sawk. Rinchhana leh mla fanu inkuah lai te, an infawp lai te ni nuai. Message a rawn lut a, Kan innei dawn a, lo hnaih leh tawh sung che. A fa ka pai bawk a. Min neih ngei ngei a ngai tih lo hria la, lo thlem tawh hauh suh, a tih chuan tunge min betu chu min hriat chian tir zual. Ni lo, naute pai maw? Dawt a sawi ringin ka zawt leh ngat. Min nuih khumin a raina test result ngei min hmuh chuan ka mit sulh sulh thei. Ka zoom hnai a, a pa hmingah rinchhan a ngei a lang bawk si. Engtin nge min phatsan theih zawk? Hei vang hian em ni mi rawn hmuh tawh ngai loh? Zawhna chu ka inzawt zut zut. Chhanna erawh rinchhana ka ngei atanga ka hriat loh chuan enge thu dik ka hre miau si lo. Ka pasal a ni dawn tawh a, tin, ka fa hi a fa ngei a ni bawk. I lo hnem tawk lo nge ka lakah lungawina a rawn zawng fo a. Kan thil tih rah chu rawn lang chhuak leh ta bawk nen. Tunah chuan a chhungte hian min neih tir ngei ngei tawh bawk ang. Rawn inrawlh tum sung che a tih chuan ka chhang tawh lo. Min khawih ngai lo avang khan mipa tha tak leh insum thei tak turah ka lo ngai a. Mahse lo ni hauh si lo. A rukin ani pawh hian Dintluang hi lo duh ve reng a ni maw? A fa hial a lo pai tak. Kei lah in engmah hre loin a tan ka lo inserh ve tang tang thin chu ni awm sia. Ni e ka ti buai thei lo vang. A chhan chu an naute hma hun ka tih chhiah sak thei lo. Ka hnathawh pawh phurna ka nei lo, ka ṭa chhuak hluah hluah. Kha chen ka lo zui tawh ni vangin ka tan a hlu zual a, ka ngaina bawk. Phur lo zetin ka hna chu ka thawh zawm. Hlim erawh a har ṭalh tawh mai. Ka ngaihtuah a, engtik lai pawhin a insum thei em em a. Mahse engvanga Dintluangi laka insum zo lo nge ni ang? Ka mittui luang chu midang hmuh hmain ka hru nghal vat. Na ban rualin in lam ka pan chhat chhat. Ka in pawna rinchhana ka hmuh rualin ka ding dat. Rilru hah hmel zet hian a thaw leh hrawk thin a. Min rawn hmuh rualin min pan nghal ruak. Bawihi a rawn tih chuan ka en reng ringawt. Ka in lam chu panin chahbi phawrhin ka hawng nghal sat. Bawihi min ngaithla teh. I thil hmuh leh hriat kha a dik miah lo va nia a rawn tih chuan ka lo nui hak. A rawn hriat chat theih dan atang pawh hian ka ringhlel leh zual. Enge ka thil hmuh chu nia? Ni thum lai mi rawn hmu tawh lova, chu chu em ni? Ka tih chuan a meng buai nak. Mi rawn hnaihin min kuah mai a tum chu ka awm sawn a. I fa leh i nupui tur tan rinawm zawk rawh. Mipa insum thei leh tha tak ni turah ka lo ngai che a. Mahse rinchhan ka lo tisual a ni. I chhungten min duh lo tih hre rengin ka lo nihpui che a. Mahse tunah chuan min phatsan ta nih hi. Chhuak rawh. Mi rawn hmuh pawh tum tawh sung che, ti tham ṭiakin ka inhersan a. Ni lo, Bawihi min ngaithla teh. Dintluangi hi neih ka duh lo. Ka hmangaih che lawm. Ani nen kha chuan tihphalh tihpalh thil che a ni, a tih chuan ka lu ka thing nak nak. Ka na lo a ni lo, mahse ka kaltir ngei a ngai. Tihpalh thil a ni ngai lo, Rin. Kal la tisual leh tawh lovin i chhungte duhpui che ngei chu va nei zawk rawh. Rei lo te ah pai ni tawh dawn a, chu thil chu bawh pelh lovin hmachhawn zawk rawh. Tin, tun hi kan inhmuh tawpna ni rawh se. Kan lo inhmu leh nih pawhin hmelhriat satliah angin awm tawh ang. Haw tawh rawh, keimah chauh a awm ka duh tiin ka room lamah ka lut a. Kawngka chu nghengin ka thu vang vang. Ka na lo ka tih chuan dawt chiang takin ka sawi tihna a ni. Ka na tak zet. Na viau mah ila ka kalsan a ngai si. Kum tam tak ka lo zui tawh ni mah se tunah chuan ka tan a ni ve tawh lo bawk. Phur lo zetin hna kal turin ka insiam a, ka kal hnak hnak. Dawr ka thlen rualin ka tih tur ka ti leh nghal zung zung. Rei lo te ah Pi Heleni rawn thleng a, min rawn be nghal bawrh bawrh. Tlem chuan rilru pawh nuam ta deuh. Ni e, a thleng tur chu thleng vek tawh a. Pawi tur pawh pawi zo vek tawh. Message leh call in Rinchhana'n min rawn be awl lova, ka chhang ngai lo thung. Chhuan lamah Dora a rawn luh vang chuan ka thil tih lai ka tawp chat. Ka pasal hual hi lo ti buai tawh lo la ka duh. Kei min neih theih loh nana i lo biak buai reng chuan kan fa hma hun hi i ti chhe vek dawn. Chuvang chuan lo ti buai tawh suh a rawn tih chuan ka en tawp. Ka be hauh lo tih ka hrilh ang che. Tin amah zawk kha mi rawn be turin ka duh lo tih lo hrilh rawh. Amah zawk khan mi rawn ti buai suh se. Tin i pasal hual dik loh zawk avanga midang dawt a puh kha bansan la, min chhuahsan ta che. I hmel hmuh kha ka peih vak lo tiin ka en let ve ran. Nang fahrah mai mai khan khatiang khan min ti suh. Tunge ka nih i hria em? Mi pasal ni mai tur lo biak buai kha sim ang che. Midang awm ve leh awm ve loh pawh ngaihtuah lovin a ang piap piap. A pa hi mla mah ni se, mipuite hi tam takah kan la hlu tih hriat tur a nia. Amah vangin a pa sawisel a ni thei tih ngaihtuah miah lo niin a lang. Ka hrilh ang che. Ka biak loh zia finfiahna pawh ka nei. Nangin enge i neih? Dawtin mi rawn puh suh. Midang an awm ve tih hria la, nge nia heng mite hmaah hian ka bialpa nih zawk thu leh a zurui i mutpui thu ka hrilh zawk dawn ka tih chuan a thinrim hmel hle. A sen chawn chawn. Nang tia min ben a tum chu ka hma rawn ding awmah chuan a beng thlawp. A en chiang chu tawlhsawn rawk rawk. Hmingchhuan awma chu mak ti setin ka en chho a. Ani hi engtin nge helaiah rawn kal theih? I duh tawk tawh em? Ka bialnu rawn tibuai tawh lovin kal la, i pasal tur chu va tibuai rawh. Tin mi hmaah ka hmeichhia i lo tibuai leh nih chuan keimah ngei ka inrawlh tawh ang. A thusawi avang chuan hnung lam atangin mak tiin ka lo ang phuau ringawt. Enge sawi awmzia kha? Bialnu ka hmeichhia, he pa hi a ni ngei ngei ang. Mi ho chuan a hma ai min ngaihven leh zual tih hriat takin kan lam an rawn hawi thup tawh. Chu hnu chhuah hnu chuan thawk ka la hak a, Rinchhana chu engtin tak awm ang maw? Mahse ka ngaihtuah tur a ni tawh lo ve. Hmingchhuanawma chuan ka lam a rawn hawi a, ka en kar. A police form chu inhmeh leh pek hle a. A lukhum te chen chuan a pa pui hluah hluah, ka lu ka thing. He pa ka hmu piang a, ngaihtuahna leh tha tihna ka nei zia hi ka duh lo, ka inhersan hmak. Thingpui leh changban ka duang aw, nangmah hian mi rawn pek kher ka duh bawk, a tih chuan ka hmui ka pet chauh. Mi hma a vin pawng pawng ka duh lo avanga insum tang tang ka ni. Hnathawk ho bik awmna lamah ka phei rualin ka thawhpui te chuan min rawn bawr tuah tuau tuau. Officer chhe lo ber hi i bialpa maw? Awi i van inzep thei em em, i van nei e a chhe lo si, a pa si, a hmeltha bawk si. Mister Perfect a kan ti thin asin. Tunlai tleirawl leh nula ho chuan duh lo an vang viau ang. Awi Zampuii i van van nei ka thik che e. Saw a en reng che nia tiin an insik nawk nawk. An nui dar dar bawk. Ring chuan awm a lam ka en chu min lo en reng tak tak. Ka en tih hriat rualin a mit a la rawn siai zui. Ka hawi sawn rang hle. Ka lungphu chu rang leh tawh. E a lai vel, a thil lam chu va pe fat rawh an tih phei chuan ka thaw hak. In ninawm kan ni bawk lo ti hlakin ka pek tur chu ka la mawlh mawlh. An la nui char char zui. Ka phei rualin a changtunu lo kal e tiin an nau a. Customer dangte pawn lo nui tha hlawm. Ka ngei tak tak. Ming chuan awma bul ka thlen rualin a dawhkanah chuan ka dah thla hnak. In vat la, chhuak vat rawh. Nangmah vanga mitdangin min sawi zui chiam ka duh lo a nia, ka ti hlak. A nui suk ringawt. Thingpui chu a in zat a, chhang chu lian fe in a keih. A mit meng pa leh nalh ka tih zet chuan min rawn en leh a, min en apiang lah hian ka che buai chiah leh nghal. A ei zawh rualin a sana bih zauh a, a hna lama a let leh tawh a ngai a ni ngei ang. A buai ve viauin ka ring. Nitin hian ramlian lutuk lo ni si hi thil tisual kan awm ve reng leh nghal. Zanah ka lo leng ang tiin a rawn ding chhuak. A lian lutuk hi za awm zual a, a langsar ropui si. Ngai lo, ka mu hma duh ka tih chuan a khabe tuai chauh. Ka beng bulah a rawn kun hniam a, Ka lo riak ve mai ang a tih chuan ka meng phawk vak. He mihring pa hi ka melh chho kar. Ka kal phawt ange tiin ka lu chu tuai zauh. A chhuah hnu pawh chuan ka dinna ngaiah ka la ding reng. Midang chuan inngaizawng angah min ngai vek dawn tih ka hria a fan buaithlak tak. Ming chuan awm a, rilru a hau mawlh mawlh chungin a thil eina chu ka seng mawlh mawlh. Ban huna pawn ka chhuak chu ka thaw ka tawp mai dawn. He pa hian a sawi ang tak takin Rinchhana nen kan inthen rual a min tihbuai chu tum tak tak a nih hi. Ka hnar zo lo mai ang tih ka hlau. Ka bialpa then zo chiah mah ila he pa min hipna nasa ang em emin Rinchhana khan min hip ve ngai hauh lo. Tun chu Bolero aiah Bullet a taksa lian zet nena inrem lutuk mai a rawn keng a. Ka chhuak min hmuh chuan a nui leh. Ka thawhpui te pawh nui tet tet chunga kalsawnin in pakhat atang chuan min la rawn bih thla thap leh nghal. Enge lo tih dawn ka tih chuan a lu chu tuai zauhin ka sawi tawh kha inah chaw ka lo ei anga ka rim tlang dawn che a tih chuan nang ka sawi tawh kha min hnaih suh mipa hi hnaih leh ka duh tawh lo chuvang chuan min tibuai tawh suh keimah min awm tir rawh ka ti that. Ka ke ka per tan tan bawk. A ngaih pawimawh hmel loh bawk si. Ka kut hum ruh chu rawn hum hnanin a lamah min pawt tawrh. Chutih rualin ka zakah dawm lawkin min chawi kang nawlh. A bullet ah chuan min hlang nawlh a. Chhuk hauh suh. Mite hma hmuhnawm chhuai duh te nih loh chuan tia hneh sawh zetin a bullet chu kar khum pawk a, a ti nung nghal vut vut. A bawp sei zet chuan inrah khalh hnehsawh tak a ni. A tlan chhuah hnu pawhin ka kuah duh loh hrim hrim. Bullet hi chu bike rau rauah chuan Chuan a nuam ka tih pawl a nih vang pawh hian a seat a rem bawk nen vawn ka tum lo hrim hrim. A din ta tawkah chuan ka melh haw a, chawhmeh tur lei ang tiin sa zawrhna lamah min kalpui a. Vawksa chu duh laia sah tir zung zung. Ka duh zawng min zawt thlap bawk. Thlai lam an cham vel kan lei tel a, kan let leh lam chuan a kut ding lama kan thil lei khaiin vei lamin ka kut a rawn hum chat. Ka kut chang sin leh te zet chu hum lum vung vung. A kut pharh hlai tha zet chuan thlamuanna min pe ni maiin ka hria. Bazar ven tam bawk nen pawi ka ti lo, inbo palh a hlauhawm. Naupang bo tawk te pawn awm thin tih ka hria. Kan fate mipui kara kan hruai chhuak a nih chuan kan kut hian thlah lo ila ka ti thin. A bikin kum naupang zual ngat phei hi chu bike a dahna kan thlen chuan ka thaw huai. Bazar kan tam bawk nen mipui kara innek luih luih ngai hian ka thaw ti pik thin. I tha em? a rawn tih chuan ka bu nghat. Bullet-a chuan amah chu lawnin keiin chawhmeh khaiin a hnungah chuan ka thu ve leh mai bawk. Hnial leh tur chuan heti chen kan kal tawh a, a rem teuh tawh lo. A hnungah chuan a hmah ngheng ngam chiah si lovin ka thu a, ka kut pakhat zawk chawhmeh ka khai lohna lam chu rawn lahin a dul thep leh sek changah chuan min kuah tir. Thau chuang liam a awm ve miah lo bawk. A rimtui zet chuan ka hnar a verh zar mai. In kan thleng a, engvanga ka bula awm duh tlat zel nge ni ang? Kan inhre ngai awm pawhin ka ring lo. Inchhungah kan inzui lut. Mawi lo ti viau mah ila, a thil tum a thulh dawn chuang lo tih ka hriat avang chuan ka be duh lo law law. Ka inthlak ka chhuah leh chuan choka a lo che mawlh mawlh tawh. Kawr a lo ha lo va, a hnung lam atanga pawhin a sa inphut mawi zia lang reng. A kawng chu fek rat leh nghal. A hnung zang tihrawl inphiar te chu ka hawi sawn san thei meuh lo. Ka thawm hriain ka lamah rawn inher a, a apps ka hmuh phei chuan ka thaw hrawk. Engvanga hepa chet dan leh taksa te hian min thunun tlat ngen ni ang? A pian ang nei mipa dang te pawhin min hip leh chuang si lo. Ka lo awl ang che, khatah khan thu rawh, tiin a kut chu rawn phar a. A zak hmul tam u chuak ni si lo. Amah tipa tur tawka a zuah te chu ka hmu reng. Mipa zak hmul nei pa tih tawh sa nak laiin he pa ber kher hian ka duhthusam a awm a thiam lutuk hi mak. Mipa zak hmul nei lo hawi hi chu an pa famkim lo riau hian ka hre thin. A rawngbâwl chhung chuan a che vel chu ka en reng. Tuemaw min hriat chhuah tir. Mahse engmah ka ngaihtuah chhuak thei mai lo. Ka ngaihtuah vang vang pawhin tunge ka mitthla lang hi ka hre thei lo. Mahse hming chuan awma awm dan leh che zia, engkim ka duh zawng anga awm dan a thiam lutuk hian tuemaw chu min hriat chhuah tir. Ka ngaihtuah ngial pawhin hriat erawh ka hre lem hlei lo va. Rawnga bawl zawh rual chuan dawhkanah chuan a rawn chhawp mawlh mawlh. Nupa te pawh kan ang dawn dawn mai. A thil siam ka ei chiah chu tui ka ti hle. A tui lutuk ka ti hliai, rawn nui sukin. Ei nasa rawh Lianchhiar a rawn tih chuan ka meng kawk. Ka ngaihtuahna thil a rawn lut zut zut. Kha hming kha ni lo mi pakhat che min ko thin. Higher ka kal lai khan Lianchhiari leh Chawngfianga te in hmangaihna thawnthu kha ka duhin a num dun thei lo te kha ka ngaihtuahna tibuai thinin ka chahpui hial thin a nih kha. Chutih hun lai chuan mipa pakhat a re theih em avanga an kawm duh loh. Keimah bak kawm ngai lo. Lianchhiar tih a min kotu leh keiin Chawngfianga ka tih der thin chu mipa pakhat chiah awm. Mingchhuanawma chu ka en. Kha pa kha ni thei angem? Ngatinge khatianga min en reng a tih chuan ka lu thing nakin engmah ka ti sap. A ni thei lovang. Ani te hi chu kha pa kha ni dawn lo chiang lutuk. An mizia pawhin ang lo hrim hrim. Chaw chu ngawi rengin ka ei zawm. Chaw ei kham rualin TV enin kan thu dun a. Ka in hi a te chhe lova chuvang chuan kan pahnih chauh pawhin kan thawl viau. Riah chu i tum tak tak em ni? tiin ka en ha. A lu bu nghut. Rei fe ngawi renga kan thut hnu chuan Story i duh ber sawi teh ka lo ngaithla ang a tih chuan mak ti zetin ka en a. Chutah phur zetin ka story duh tak, Dingdi leh Kawkte chanchin chu ka sawi nghal zat. Ka sawi tui bawk a, ka sawi zawng te chuan a story chhunga lut ve ang mai ka ni. Mitchhing chungin nui sangin ka sawi mial mial. Ka sawi zo tur ka meng chhuak chu hawi sawn miah lo a min lo en char char tu vang chuan ka ip chawi. Ka zak lutuk chu kunin ka hmui ka pet fan fan. A mitmeng nalh zeta min en tawh hi chuan ka tal buai vek zel. Ka thil sawi lai zawng zawng khan min lo en tih hriat reng. Ka hmai chu sen leh vekin ka ring. Ka thaw sa hulh hulh bawk. Hmeichhe nalh lutuk tiin ka khabe ah dawmin a hmel en turin min kuai dak a. Ka hmui khur der der chu melh ngar. Ka hmai chu kut zungpuiin a chul heuh heuh bawk. Ka mit ka chhing tawp. Chiang zeta min enna chuan min ti zam a. Ka ta, tiin ka hmui chu rawn fawp zui buan buan. Ka dang lo va, ka chhang let hek lo. Ka kawngah manin a awm si chetin min pawt hnai. A pangti lum vung vung chu ka thawmhnaw hak chhanah pawh ka hre pha. Min fawp duh thawh zual sut. Kan pahnih lungphuri dawt dawt chu kan inhai lo ve ve. Thawk leh khatah ka nam sawn lawp. Mahni intennain ka khat. Ka bialpa mah in min phatsan tih tawh nak a lai a, ka hriat chian loh leh bialnu a nei nge nei lo pawh ka hriat loh leh nghal lakah ka inphal nghal tep chu ni sia. Ka ka mu dawn tiin ka room lamah ka tlan lut a. A haw nge haw lo pawh ka ngaihtuah tawh lo. Ka bialpa ka then atanga kar khat em pawh ral hmain mipa dang ka infawh tir thei chuan min ti na zual. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.